Valu patele tlangwal ho chuan rol thar rol ho chu en thak ru kan ngai ti an the thiam nga la chu mi zan chang per den zan chu lim takin an mangral ta ni mi zo nun hlui pasal tha ziak tu ma wala khiang te bung lina ram te te unaw chang per den zan mang zo po lim takin an ho ta inan thlen don hmaya chuan ram te chuan a hnar an len vat vata wai an la du tok lo ni mo ti le abula thing toy len thatak chu an la nga la lian sa tleipui khalo ve uluk ro an tia tleipui chuan uram te avan rim che em eng thil nge ni alo tia ram te chuan huai ho an ni hi lian sang an du tok chu in peng miang ti in an soi chun zom nga la wa se huai ho chu tu ma mu tur anom si lo chulai bo ro rim chu a che em thungani lian sang a chuan tleipuin chunga lo valu ro khai khonge a to pin thleng lo tiang alo ti ve ngal boka tleipuin chunga lu nu chuan ramte te in luka chuan huai ti hriat zet mai hi aron in lan tanga la in kil thim lai tang chuan bol pu aron chuak ngal boka ramte te unaw chuan in ring tak chungin an va pan phei ta bol pu chuan ramte te unaw chu alo hui vata ka zol te hi thin rim an ni lawa in man ruwa kha da to ro heng ka zol te hi huai sual an ni lawa zo pui khuwa kan thi sel na tan te ram hul dam doi ka siam thin hi an mani min thil vek hi ani alo tia pi le pu de khan huai hi an hlaw em maya huai le hring min kara remna palai na thok tur hian khotinin bol pu hi an nei veka bol pu hian dam lo in thoina le in hliam na nei zong zong hi en kol thina sadot hi chung pathian hne na in thoina emo puwana mal somna dil tu ber ani thungani ziak tu then khathian kan soipol na sa thin khop mai zo kham pui bung huai chuan boina siam tura local kan nilawa hei kum kha le chen kan lo chen to na zanin khan min ron dai dar sakta chu mai pialawa kanin hum him na ber mai min ron hal chiat sakta sia ba se zo kham pui bung hi chua san hlen kan ui ema kan chen le min phal sak turin kan ron dil du chewani aron tia an rin lo lutuk thil aron soi chu an nei unaw chu soi tur hrelovin an ka hau maya bol pu po chuan alo ni mo alo ti ve a bung huai chuan min lo tir phal le chuan in sial hi kan ven sakang chu bung zar top kham bula son lai sor so ranin an nge em a ler sia se chi tha thlaki no nei thei em chu an tluk lawanga kum nga avei chuan zo pui khuwa sial nga ber in la niang an ti zom nga la in bol pu hi kan kara thu hretu aniang aron ti zoma ramte chuan keini thu ani moni le alo tia bung huai chuan nang ni unaw bak huai ho hian hlau kan nei lova in thin rim mit menga in mel hi kan tan chon fei ki bar nei in chun a in ana zo kani ke pui me po imit meng kha en ngam lo ni kha khai mit meng sen eng ram mai kha a mu khan a khup zul ani kha zanin po khan lo dan lo cheu kan duwa kham zinga khan lo dan thei chewa bung huai dal pa ni kha atuma in unaw khan ram tui leilawa in chuata ni kalal na po ka chang zui le ta ni tura chuan in unaw rong bol sak pa in zo kham pui bung la chen so kan duani ati chuai rai maya ramte chuan chutiang ani chuan hindu chen in cheng don nia in ti boy lovin thate te in kan khosatlang don nia kan in kar thu hretu bol pu amalom lungmuak takin om ro alo tia bung huai po chu abo tanghala bol pu chuan ramte kavan lo mem heng huai ho hi zo puitan mal som na an ni ti in thengil don lawania mang thaule atia ho san ve ngala tuk chuan anei lai chuan tlang aw lo lawa tukin zing khan ram lama kan lal le upaten
bol pu hovin sabiak an neya fekal turten fekoa kan topoin tu man biang biak lo turani mal asom lo ti in haron aw lawa tuk chuan ei kham ma sa piang chu bu seng tur chuan lo lam an pan sang sala sang thang pon ramte te unaw chu ron somin fe tur chuan an liam ta a lal tu pa sang thang te hian lo nei ve lovin ramte te bu seng ron pui ve tumani lal le upa ho chu simit luya chuan an zu tok tangeya tu ma chuan bengam om lovin an pel suwa an ni point tu ma an lo belova ramte ten lo an thlen chuan anu le pa po chuan hrui an lo chumuk me boka tleipui chuan nu pa in lo dam mo ni zan chu in lunga leng em tikha chuan ina po in riak dun char toang tin anu le pa chu an be hala pimoi chu a sen chana pu ba ya chuan ka fanu I thu bena lom I duang kan lo hra thiam harani min ngai dam don ne o alo ti ve a bu chu an vota a tleipui chuan uramte ni zan rim hlir kha ka hnara cham reng mai avan re har tak atia anu chuan tleipui ni zan chu ring ngei hria ta alo tia tleipui chuan nu ni zan khan kan in vel ring chu a chhelu tuka ui thang hur mai ba ka alung uap chur mai ka ute pani hi in pia zo ka an va phun bul bula ka lo mu thil san dai atia pu ba ya chuan zingkara bol puam dana tanga alo rin hlel ruk to huirim nam renga a hriat chu a fa ten an lo tuk dol ti a hre thiam ngala an na thok chu an thok sot khop maya pu ba ya phei chuan lang thei si lo hian pui tu nei tlat hian a hria tal khuwa ron ri chuan atuk lama chhun zama tan da in hon zai an rel ve ta tal khuang hi pi le pu te huna khan thlam tinga om de vek thina lo sul hon hun vela hian an vor thina thlam pakhata tangin lo ri lo ta se arek lo na chan an fi ngei thina ral laka an him tlang emo liam pal anomem ti fianan an mang thina ni zo pui kholan le upa te ne nan lo rel to ramte nu le pa te suizom tura ri dun tir chu a lo tling le ni bol pu hova sabiak nei tura lal le upa te kalve na chan po hi khon thiang khon tira suizom hal an du wang ani khon te vi ka chokin bumal som na dilin pu bai te hruya hian sabiak hi an nei hala sabiak an nei zo nu hian pu bai le pimoi chu bol pu chuan khon thiang khon tirin an sam an suizoma hualang pu za hlira hualang pimoi hualang an dam chung hruyang sei se an ma ni le an ril ra te hualang zo pui khuwa himnan hualang a han tia bol pu chu atu cham lai chu na ron ke chuak thuta zo kham pui bu hoi tu eng thulam nge ni ta aron ti chuak phut maya lal le upa ten bol pu an ven chu alo meng pual veka hualang o bung hoi le kham hoi te u hualang lal sang le na hualang zo pui khwa hualang ro rel thiam hualang zahlira hualang zo pui kho himnan aron ti tamot mol maya chuta aron har chuak thutin pu zahlira le pimoi te zo pui kholal le upa te hriat pui thlapin nupa inni aron ti chuak ta valupa khaman tuk chuan tur alo siam na thlam pan chuan an chho ta hloma bol pu chuan lalpa ilo mangai nia hei kham huai le bung huai an la kiang theilo tlat mai midang chuan tuk chuan tur lo han siam ru atia midang te chuan thlam an thleng ta mo tia chuan bol pu chu aron meng pol le a lalpa itupa thian ho te wa hian in khuain mal som na in dong don samal som na le ral laka po in himang kang mai laka tram pui mi thi in to lo nan in pakhat fal na lin in saturani kumin fathang ibu zema aleng don lawa in da that na turani achung min chi ma in tap siam dan ang thlapin sek le chirpolin in pha ma sadonia chumi no achung in chi chawanga aron tia lalpa chuan alo ngai thlakara bol pu chu an rak le noka
zo pui khua in ral muang rei to in ram che tura lei do in nei mai the ni i ro rel chim phakin za hlir a ruat ro aron tilea lalpa chu ai ngai to wang vai chuan bol pu chuan ti ro le tuk chuan i han ei ve tong aron tia huai ho zet chua eng min hril mang chuang si lawa a han ti zuya lalpa chuan min hril treu kha alo tia bol pu chuan eng lam thu nge ni alo tia lalpa chuan eng ma hi shelawa mo bol pu chuan thenang kham huai le bung huai ho anin hnial bur ngot alo tia thlam an han thlenga tuk chuan chu por taka in hon zai an rel ta lal le upa te chuan bu bai te chu an ho san ta valupa khama po chuan lal le upa te chu hriat thiam na dinin an lo lama chuan a pen san ve hala lalpa chu ngoi reng le in ngai to muk zat hian akal butlut tluta upa ho chuan bol pu chu thu an han zo trua bol pu la chuan eng ma a hriat bik lo thu in a lo chang mai sia mak an ti tlang hlom hle ni si mit lui an va thlenga an han chol deta an in sil dai nu chuan fe kal turin an ron pel suawa tuma biak thiang lo an ni wangin an in hmel hriat lo pel nok mai ni si mit atang chuan han chuak chu lalpa chuan ko pa le bol pu te u kho chung han mit thla ta ula khoi lai nge in mal din kho chung po kang se main aman phak lo na hun a sak thabe ranga kalpa khan han ngai to ve te u aron ti chuak phong maya upa ho chu an hoi ka hau maya lalpa bok chuan na kum lam hi khoi ram nge kan thiang ti ril ru lo nei inom toem aron ti zom le a tu ma chuan chan da tu re an hre mai ni lovin a zo nei kar ki lu tuk chu an lu thak lo pui chu an hiat sok so ani ber mai upamin pu suak chu chuan e khai kan lalpa chu veilian tak in ai niang mo kan sabiak afua kumin chu bu kham kan thar thek tura ngai la hadam takin omila hadam takin in han thlengila i thla thum zu nen ngat kan rel ho wang chu male aron tia lalpa po chuan anila takea upamin thu nge lo fu chi ne kan sabiak lai khan kumin chu fathang ka bu je ma leng don lo ti le fathang chu nei po kang se chang pui mi thi lo thleng laka kan himna saturin min shin ani atia bol pu nen kanom khot lai khan aron nem het le a ngai tha chi nia ka hriat lo wangin ka lo ngai to ngut mai ni min hre thiam aniang chu alo tia upadang te po chuan sabiak lai thil ani chuan ngai tha chi ani lo chu in han thlengila amun tur kan dam hwal don nia an ron tia chu tia ti pa an kal zen chuan kot chu an lo thleng dera an an thu thlan da ya zoi muangin khua an lu ta fathang hi lal chia ti mai la lal hian lo han nei ve lowa chung kotinin an bu thar mun nga thena mun khathi lal bu zema an chung thina ni fathang an ti ber chu ni zo pui khua chuan bu seng an zo ta boka kar lawa an bu thar te po chu an thiar zo ta ramte ta chung po chuan silai zone lai an nei ani silai zone hi shriyan bu chun vum na bula patling an dinga silai chung lama an lek ko a silai hmor le an bu chun vum kha ai chen thina ni chu tiang chuan tu ha zone te sei ha zone te mauton zone te an te dan ani thin heng hun lai hi ol hun lai ni a tlangwal tam tak chuan ran ngau zo ne mo an chung te khodama om te in to chu huna an mang thina ni ram te da thian ho po chu ram ria zai han rela an thian te chuan an nu le pa te dilin lal me po chuan atu pa ram chua chu alo phal sak thlapa lian te le pa pu hian silai an nei ve lova buk ma katan an hruai ve thova salam ai ma chuan nun chan zir lam war an du shimani an tum ni alo thlen chuan tuk chuan ei lain pimoi chuan afa te pani chu an zil mola nang ni pani hi chuan salu ron hon kher angai lawania inzara ipa point lal ro rena chimin tlang awin aron ko ve ta fowa lal tu pa sang thangale upamin pusuak chunga fa pa tlan thanga ten
an hon chuan ipa an du sak ve zel ti thredon nia hei mi za kain kanong chho ve zela in se chudoma wangin sial po pathum lai kan nei to hi ti in an zil ve mola tuk chuan ei zo chuan an ni unau po inak chuakin kot chua lam chu an pan ngala an thian te po chu lo to in kalzai an rel ta lian sanga chuan khoi mual nge kan kal don tak dar phuang mual nge nianga zuksi ram lam kan tum don tak aron tia sang thanga chuan nizan kan ina upa ho ti ti kha chuan zuksi rama kalula zukki phir nge mai khu ron hon do an te ni aron tia tlan thanga po chuan ka pa point kal turin min ro na lom kal nge tur chuan min ngai mi bok chuan ram chua le don chuan chua hmain kal na tur mun chen ma sak tur pui hai engemo tak palin in pong zon angai lo nan ti in tukin chu min thil threp mai alo ti ve boka lian te chuan uram te ingoi renga engenge dan ti in han ro na ram te chuan khati khan kan rel fel ani mai lom ni zuk ki phir chu kan zuk chhayanga ama ro chu pasal thatam tak ti beidong to tu nia kan ti fu bi ka ngemo ti in kalongoi tu ani alo tia zuk si ram hi zo pui kho tang hian tuk chuan ei khama kal hian chama kal ve la nia aram atheng thunu me ema lawata na thia po zo pui kho hian anot hle ni ma se zuk ki phiri tu man an ka theilo wang hian lawatan an thengam ri lawani hetiang saka theilo om hi chuan chu ram chu veng tu neya an ngaya atlat naram ti chereu sakhi pile pute khan an ngam ngai lawani zuk si ram man zuk thlen chuan ram te chuan makhi an ti khop maya azan mu ma ngai tu chuaka an kal kong zong tele tunan omna mun thleng hian alo mulok khania upain kel chal mangman an tiang chi ani ring tangot mai ni thaksep lui an va thlenga ta chon re buk sol zai an rel ta ramte chuan tlan thanga le lian sanga ten chome tur handa pula thaksep lui hi in zo chawanga leng kir in han ponga leng kir tang chon ding lama in hoile tanga kor pakhat fur lai chawa tui luang thina lo omanga chu in zo chho dewanga anara wal bual in humayang a che khop tur in ron hon nge yang a han tia lian sa mak ti chu a hoi ka hau maya a han kiai saka an ni po chu in siam halin an chuak zui ta buk an sak zo chuan zan lama mu tur thing an han foma papui lian ten en khan tarpilu hanzong teu khai ramte chuan an tile ngala tarpilu hi fang mir bu nia buk bula an mut thina sapuin buk a hnai du lo an ti thina ni sang thanga nen chuan chu chuman siam hal bora cho an chu min nu chuan papui te tarpilu zong pon pathum lai an ron hona chu ti lai chuan an chung lama chuan silai ron puak ta thang maya voi khat danga ron puak le in heu kan thian te chu an han noi na ve ramte chuan an tia lian te in ha em papui nen khan va mu ta cheu sang thanga chuan alo tia an ni pani phur pheng chu lui nar lama chuan an tlan duk chho hal para ku rai tho man riat chuan na an ni pani chu anin noi wara khatia lian sanga le tlan thanga chuak ta kha lian sanga chuan a uin ram ma hriat zia kha mak ati em maya akal ala shebok si lo nen leng kir chu anan mu chop chil maya ding lampanga lui kor chu zo chowin tuibur hom da vel an zo chho chuan sahal lek that thom an thazui hala tlan thanga chuan ma roin kor hnara chuan sarwal chu an bula chuan an lo om cheu maya hui chuk thlia tho ta wangin an rim la an re thei der si lo lian sanga chuan solai bual kamading ang holang war vu so kapro avatia tlan thanga chuan a silai chu an tin wanga a met puak dur maya a mal chang ka chu op ngal ropa silai thoma chuan sarwal ho chu an tlan dar chuma lian sanga silai po chu puak ve halin an lampala lo pe ngal pui chu a vir ve ngal no maya
tlan thang chuan e khai thian pa ikot a varang ve min ron subur do ne mo kalau ti man to sin alo tia lian sa chuan kal ro le thian pa isaka iwa bel chiang te ang alo tia tlan thang hal chang ka chu a ho ringot po kut pha chen lai alo lor vu to ni arim chiat lo nan adula azumna bulpur de a chi bom zai khalin an hlep ta a chi chu mau da chunga an da hala sangal chi hi pan dam do ya an mang thina ni an pani chuan an nuk phei ta rota lian sang hal pui ka chu sumwa bor vel ania tlan thanga kai ro chu sum riat vel tur dai ani thongani chu ti lai chon kuk ri rai mai thom an thiat chuan an lo chon pata pa pui le lian te chu ron thleng halin pa pui chuan I hiau pani ni avaro puem kan hlo tling der mai aron tia chi bai te an hanin buk fiama ngal chang hi kan nuk thawa apum mai hian buk thlenang o pa pui chuan halo tia a chak lo the tur na thian te hian a tang lai mel an la mulo chim shimani koi shui an chata a ke nung chu ton kopin an nuk thata buk an thlen don chuan an han kuk roya ramte le sang thang po chuan lo muakin e khai kan pasal tha te chu in va lo tling ve khonge janin chu dul mul khat phori eyang o sang thang chuan lo tia buka la chawin an po zui ngala ramte chuan a check hop tur omlo ma se in van lo tling te reng em an tia a ko chunga min ma tur ho chu siam halin an chum min meu chuan rep turin an sarwal ka chu an pei ani ngala zana chuan an rep far tua an du tok an rep nu chuan mut zai an rel ta tikhan bung lina kan lo chiar zo le ta e ngai thatu zong zong te hun man nuam le vek ule tuna kan thon tu chiar lai hi angai thak dom don chau mai ni un takin in lo ngai thazel don nia regular dewa ronda kan tum to don nia chuan thil pakhat kan sei le lokanga thon thu hi chiar tur ang chi hi awang ang reng chin khop maya chiar tur nei le lo hol lok ang chi te kan nei ni chuan khonga in comment lama khan lo nu chia tamai ula chuta chuan biak po dan kan ngai to nga tha nge zanin hun man nuam vek ule